ole milongoi thatu den zawai in chibai karon buk le chewa ino dam that nge ka be se ya dam thalo te kan lo omani chuan dam thavek turin du sakna karon la le masa che u ani story ngai thak tur kan lo nei ve le ta a ngai thak zola ma ngai nom kan ti song ani le ne lo de kan lo sui le don ni o kan ning lutuk kan ar la hi so hen he lur ringota tui thei bok si lo thau u ringotan thau lutuk hi niang an tui thei lo hi ka kham tlat cho ta poi ngei zeu se indait ve de se thang he tiang ringot mai chuan ar tui nei sakin kan vul lian ve a tui thei reng lo ringot mai o a pakhata chuan nang po hi i do thei lo lutuk hi ni ve boka do thei ve de thin te thil engemo a thleng zung zung tu re ngai china broiler arte chu tui tur khop chuan lian fe ngai oi an lian to lutuk ke ji thuman pel to tianga pola tui thei lo ringot mai cho du lur ringot mai cho vakalila va pe ila kut nen lam hian lo chuk lok zel mai bok si e khai i arte chuan an chhun chia che ni chu ani tunu avul tunu a hi thin che bak ve ma yarte pon an chhun che ni chu ka da pui chuan min ron mel ro mai khatin mi ti reng so ka chuk lok meng che chu ti min mel ro chunga ka chuk lok meng che min ti chu kanui haka nui po nui su kanui a zalo thil engamulung oilo na la hi han soila mi lo pui nek hian mi ka lo khape hi tia kan ar mai ni lo kan vok re ro po so ka nge nia hur thei reng lo ringot mai etiange hurdon a hur hunai to a lian to lu tuk so po so nin om lu tuk thei paling ko thei ka to kan chu a thei paling ko in kan tanga chor thei to pa thai kan pe ar po ni se vok po ni se kan bong che helak thla ani chon hute sor tur hete hian anei renga kan bong hi omlo phei seng chuan lak lo hlum lu tuk ringot mai kan ran vul dang te hi kan ar le kan vok hi chu tiral toila thang ar ho poi hral fai fe kala thang kaning to ate zui laka lalrin oma kani a oma arin om ti da chu mi ten min kau dan ni a kan pui ve thung hi chu wanal mangai ani a ti hian kum nga lai kanin nei ve to a ma se kan wana duai kain ham tong lo nge naw hi kan la pai lem lo wa fa kan la nei lo doctor lama de chuan kan kalin medical check up te chu kan han ti ve thina ma se tu mama har satna kan nei doctor ten an soi lem lo maro chu te hian kan no pakara hi chun boina omlem lawa ran hi kan vola veng mora kan oma kan lim ve mai kan chung te then khat le then rol tha then khat te chuan fa hin nei the don lo niang khuat lai tak ma in tha then mai ula a thalong mo tia thuron min pe tu te hi an om thina ma se kum nga chau kan la in nei lom te kan ti mai ba ka chu tianga in tha then ti lampang reng chu kani Nupa ero hi chuan kan soi ngai lo a chan chu in du taka in mangai taka in nei kan ni a tiam tlate ti in pastorin min tiam tir to a baka kain ngai zon lai tanga film khur taka in ngai zonga biak in honga ta in nei ve te kan lo ni box ne chu tianga ha in then le mai chu ke pon ka du lo ani pon adu big lo baka fa nei lo ti awang ringota in then le chu tha kan te lo ve ani ti hian ran kan vula bong lian no te nei nga chi kan vul boka vok nen ar nen thei top kan chu a pathian zara fanau mal som na lama mal som dong chi lo mai la ran vul lama hi chun kan tuang ve phiana kan ran vul te po an thang o kin an lian du thin khop mai e jun no dang kan nei lem lawa chung kan ran vul te ho chu kan boi puya ne tin bong cho sa ta bong cho phur bong te sem maro chu bong hi pui khat chau kan nei wa hian chu tiang hu te po tam lu tuk sor chu tur omlem lawa no te nek tur angai ve box sin en hausale lu lem lo mai la kan Nupa ei khop kan mamo in to del na khop to khi ti hian kan ran vol tele kan na rem chang ang tho vela tang hian kan nei ve the ani mai kan chung te lam ve po chu tianga khosa te le hausa an ni lem lawa kan Nupa ina kan tum le kan du ber chu kan chung te ale lam le lamin tran pui thei tu chum dol thei tu pui bom thei tu nei hi kan tum ber ani chung kan ran vol te po adik tak chon lon la chu tianga bul tran chho kan ni ma se tu na chon kan poisa ba tam jok chu kan rul zo ve to ma se lon rul bang la rul tur tlema zong kan la nei ve bok then om nai lu tu ka hian tu ma kan an om lem lova then om nai lu tu kan nei lo hi lama chon kan no pata na chon a thatna chen te po hi min ke chun ka she then om nai nei ta ila kan nu zo ka mo kai zo ka mo
leng deuh fo mai ta ila fa te kan nei bok si lo nen khorin kanin kalsan khorin kanin chua fo kanin siam fo ti te chang chun ka ngai tu a thina tuma then hnai vai nei lo ta na chu kan chu don pon kan pan hian kan chuak a chan chu hlat deuh hle ka wang hian ani lo point zan lama phe hi chun kan chuak tam vak lawa kanin khom te hani ngot lo chuan ti chuan a hnu dewa chuan then te kan han nei ve a kan then oma chuan nu parek ve thoron oma ase fa pakhat an nei ve thung kan nu hian fa a o ve thu hi zan kan munna te hian a soi ve le kau thina keipon od ve tho ma ila ma se kan nu kan ne mangai ti ka hriat awang hian ko ve thu lam kai chuan ka soi ngai lo lungai ma ta che saripo kum upato takani nuwa pathianin apekha huna chun pathianin min pe ve mayang tin zol nei ro pui tak zol nei samuel anu hanipo fa nei theilawa mang ang ema ma se ni po pathianin a hun taka chuan tikhan fa ape zol nei ro pui tak samuela hring tu ni mai kha keni pon a kina hun taka chuan pathianin I chul te la khoyanga ala ila rai anga naw ila pai nge nge yang fapa emo fan emo faro pui tak engani engmo tak tur te po kan la nei lawang ti po soi theile nem tia zong in ngai to ha vak tur ne lo pa ka mi ten mal som na andon na zong a hian kan dong ve vek lawa kan don ang zong a hian mi te pon an dong bik lo ti hi hriat tur ania ti in ke po hian ka thiam angin kan nem ve kan chen of ten chuan kan in po ema cho tianga zon nang yang het an ni po an nei kan hrelem lo ma se kan than om te Nupa hi an kho sa thei ang reng maya an an all thong thei bok si kani Nupa la kan ran vulte boy pui hian kan phili boy zela zan lama lo chun lama phe hi chon hun all hi kan nei hlei thei lawa bong cho sa phur deuh reng hi kan ngaya vok cho boy pui ngaya ar cho boy pui angaya tia chon kan Nupa hian kan boy thei ema mong vom ba anti ang tak hian kan che in kan phe boy thin lir thei kan nei lem lawa tin TV ti te washing machine fridge ti ang te po engma kan nei lem lo chu tiang tel lo chon kan kho sa ve mai maya kan Nupa hian kan lunga oi ve nei lam pang po ani pona soi ngai lo kai pon ka soi ngai lo pathian zara kan Nupa hi in nei tur tak te po ni na chen kan om na chen kan nei in ka sia a chan chu kan Nupa hi that chelem lawa kai po that sia kan lem lawa in pui to na ngai chuan in chung che ta po kan in pui bora tiang hian kong eng kima kan in thlam ngai lo ba ka fa kan nei lo wang te po hi ani ma na le kan then om te po chu atira chuan ruak ve tak chuan an ron om ve te chuan hun a lo liam zela thlani don kan then oma chuan ron om ta te chuan ni khat chu kan pui chu in chunga chome alu kalo chan mol lain aron luta oi then om te chu an ron om na la rei lo te reng ne ba ka engma an tho po hriat tur om mang silawin fridge tharan le ani chu keiro chu kanui maya to tiang then om ten fridge an nei chuan kan mang ve thei don tho ni chu me te po ada thatur kan nei chuan in fridge kan lo da ve te po ti ve thei don ani chu tui vot kan du po in fridge kan lo da vot ve kan ti ve thei don ani chu kan lo ti maya kan pui ero chuan chu tiang ringot ani lo tin ngen nei thei bi kani po tran kan lak ve ngai fridge te po hi ni ngai tu vela thang kan omna lum box si kan la ngai tu don nia kani chu paisa kan la batun mai box si kan lon te han rul zawila kan ran vul te han shalila idan te chu om ve don lutuk bo hote mana tang ringot mai hi chuan kan in ba kan mo ba khi chu har sa ve bokani fridge ti vel te chu od vio mai la paisa hloma lo ngai box si ti chuan kan pui chuan ka irong bol chu minron pui ngal bora ti chuan zanria te kan zanria kan lai po chu then om ta chung chang ringot mai chu sei amak ti hian kan ni kan boy na an tho vak po ka hre lo an ni hi roi lo te hi an lo khoi ro ni lo mo le a ho lu tuk chu tiang mai mi chung chang ngai tu boy lo tur ma ni che hi ngai tu tur an du ti sela an du le roi lo po lo khoi ro sela enga tinge tun ma zongin ti hian kan nu pai kan oma then om nei lowin ilung oi so tiang engma thil I o le kha tiang vel poi soi ngai bok si lo pathian zara kan thokanga kan nei thei huna chuan kan la nei zel do na lom concrete in thlangin kan la nei chho ve lawang te po a sei thei mi lawania so tianga man mo vuta engani eng to ut thil nei chi ni lo din mun
a zer te pawh hian thil reng reng hi pom thiam a hriat thiam te pawh hi angai ve ania ti in ka nupui chu choi pa chuan ka hnem zela te chuan zan lamah chuan ka nupui chuan khonge a fridge thar ten nei box hi a kan valeng phei ve te ang then om ten thil thar nei a in lompui mi lo zong min thi ka niang te pon lo te palange thik ril ro viau mai la thik lo ang takalan nana ema tal chu kan valeng phei ve nge tikhat ar chok khalo boi puro lo chhum ro ati a te chuan ke ro chu ina ka om thung te chuan ka nupui chu zandar ko vela chuan a leng chu a lo honga ei lo ho thei ta mo e fridge thar valom chu an van lom tui om em kalau te do manasin mutte kalau du de to kha ar chola ka chhum min na re to boxia te muna siam la imungal te ang te chuan rum lama chuan kong khar te kan kala kan lut zuita ka de pui chuan ong pha vel khum vel siam re mol mol pa chuan oi chen om te hi mak tingen kho sak thei bik le ente annu ko ta jung bun kharang ka chakane chiang lu tuk hi in nei jung bun ami ka tia o zuk tia mole ente kei kha ko ta vela hian eng ma bun tura om box silo ashim shima kan in nei khan jung bun he kan in bun tir ve sia kha eng ting nge om ta khoya nge om ta ka kan do cho tia o kan ho kha i shiat vek kha ani don tak oi ka ko ta te hian rang ka chak jung bun te han om ve seng chuan o avhan nuam ve don tak em ma se eng te khotika ma hian rang ka chak jung bun hi ka ko ta hian om der silo ente rang ka chak jung bun mai ne lo silver thi nal deuh mai a or bok mo ni danga khat tiang silver thi kha or pok ka ngai box si lo then om no hi an lo ho saru ze ka min yang le amak mai o ivan ho tak an lo ho saru ze po ni mai theya chu tiang mai adu le rang ka chak tho lung lu thi po or sela afan ho tak chu tiang ngai to te su tiang ani chuan then om te na hian van lut fo lo la valeng fo to lo la tha ang a chi don lo riau mai rual o na suala rual o na thalawa a then om nu te then om te ko zak dan a shoi lu don tlat mai cha kai chu tha ka te lo thei ni se rang ka chak zung bun te bun klep tuar lai kut tang zong zonga i ngonga or bok la i benga bela i nara nen lampo be ma la poiti na pakhat ma kai po hian ka nei lo ma se kan nei atlen si lo ma se he tiang ringot mai chuan o na hi sualania thil thalawnia kan nei to ka hian lung oi turania chan to ka lung oi te hi a pathian thu ema eng hi shiat kar tur pathian zara kan thokanga thei topin nakina kan nei thei hun la her chokanga kanu tan te inu tan te kan chung ka tan te kan la lei sak lawang ti po soi thei lei nem te chuan kan pui nen chuan kan muwa kan pui chu angai to na kal ding mel amel ngai chu mel le run thina ka tinge ingai to na avan bing om em ve ti in kan ko de chu kan pui chuan khoi mo mi ko te su topic na kalai ka ngai to na ka mang na selo to ka karil ru ha riau mai lo ko te su mu hil te ti lora khai za in chu than om te nei valeng fridge thare valom chu i mu daron fu lo ho em maya khai thil thar dang an nei le po in a kalin kal to mi asu a chi lo reng tiang ringot mai da chuan night bus kan chuang don lo mi ka ti su night bus lo ti su mu hil ro ka ti chu khoi mo ka zna chuak ka ngai tu na ka mang na sel tu ka zna chuak vek mai ti na thau thuma ti chuan a kin dewa chuan awa in thiar zo choron mu vele ta ti chuan kei po banglam hoi chuan sei sir zong in phone ka khoya muthil zai re tumin nakin dewa chuan ka to khum vela chuan ron thodeu su mangai nothing min chema mi chu ta ka nu pui chuan ka chem lo che inge mo min cheu mi te ti le enga mo ka chemang che le nang chem turian chem phut po ka ne mi maklu tukringot mai amak te hlur thin mange o enge mo le ka tinge zan in chu evin hlura ka du le ka vinang ti khan mu ngoreng khan mu mai la ni mai anin om ati te chon ka chang zui to lo atu khola wara jinga chon wa thote tu kan chu ka kong kham riam mai ka tho pe lo thingpui te valum vek la thingpui lum zo huna ka ron thawang te chon ka tho chuaka thingpui te ka valuma lo tho to ro le hei thingpui te ka lum zo to kan ti ron tho chuaka thingpui kan lo thlit chu oi bong ti van pol tam em ve kha tiang in pol to reng su nak tu singa tang chuan over in tun hi atop na ni ro se bong te hi kan to tur ni lo bong te chu kan thal zo ve ka zel to tur ni
thing pui po sen hlirin kan in to ang ka kuta rang ka chak zung bun ka bun ve the turin bo mote po hi kan ei to turin lo avan mak tak then om nu rang ka chak zung bun bun rengot mai chu I mut huna po lo mut pui tina ni mo chu ta kan pui chuan I lo mut pui tina ni mo te hanti eng tin nge then om nu rang ka chak zung bun chu ka mut pui theyanga ka mut pui lo sia chu siat vek kha I zana karon hon rek rek hleinem chu tiang zong zong te min ti chu le rang ka chak zung bun mut pui tur nei ve lang chuan he tiang hen kai po jingkar kara kameng sen tul nang ka pui chu nang pui hi then om nu rang ka chak zung bun I odlu tuk hi mut pui lo mu thalo mi a imeng sen room imeng sen tul tak mai a kanin nei don bora ka in tuak kha iti ti ve sia rang ka chak zung bun te khami lo pek ve tur che nia nang pa po hi a in nep lu tuk ringot mai dan khat na lain biak in hong lai khan kan in nei ve a rang ka chak zung bun bun tur po mi pek tur poi nei lawa tiang ringot mai kan ning lu tuk oi I thing pui han siam la chu I han siam thum tak vok cho le ar cho ka boi pui ange e rong lo bo lang che tina thing pui in zo chu phun muar chung chu chuak ta kai a then om kan nei chu fu don lo reng then om kan nei mai ha tiang hian in hau na le tiang he kan nei ngai mi lawa avin luk po hian avin satlia mai ani thina ma se tun tum zet chu a fu lo tlat avin dan a thin urdan ril tlat maya tinge mo ka ti don le o te en kai rong bol pa chuan ke po chuan eng mo chu ka ngai to a ti chuan tuk thuan te kan eya bong ka sa turin kai ro chu ka chuak ta kaya bong chu sat ka ho po chu ni dang min lom angin ka pui chuan min lo lom hau lo mai I dang a chuan I ha em I kal hla em la I kal na hmun a lak le tur te ala omang em te lo ti in min lo be ngal vat thina ka a tho dan te min lo zo tu vat thina ma se vo in chu tun tum chu engma tiang po chu a om lem lo ngo reng in thing pui min lo thlis saka im bual do chuan tuilum ka da vek to nia a ti ringota te chuan kai po chu ngo reng in ka in phel soka ka thing pui in zo chu ka in bual vele tamaya te chuan zanre kan ei lai chuan kan poi chuan oi ente then om pa so iPhone zu khan manga mole khoi mi nge iPhone an le theile amak iPhone ka ban otve tak ke ni kan phone la hi oi ka phone ngat phei he chu bacteria tam to nyang kaning tlat han khoi mol la te han lo thile thut thina bacteria ti leinem virus an tin cho phu deu thot chon kanuya chu ta kan poi chuan o virus poni se bacteria poni sek ro se eng po chu ne ro se ka phone te po hi thak ve hi ngai to lutuk kaning lutuk chang phei chuan e tianga om thina wang hian he nat na shika wang hian tui sawa ka thak do na mai chu o ti te hian ka ngai to fo thina sin I du le thak la tui sawa te han thak te chevek do na sin a chiat vek le a thar le na khani mai a chu tianga thar le na kan nei ngot si lawa kaning thil le na la hi kan nei thei lo ro pui si a nak tu jing chu bong te kai man ka sorang kan sor zo ve ka nge no te pon hek tur om lovin kan ngi tu bong de man te hi tam deu ni thei turin tu nak tu jing chu kai man kan sor tak nge kan pui chon ti khai no te nek tur om lawai sor zo ve ka chon no te tui halin dang charen thamai don a sin nakin loka kan ei zon na min te pung tu turani a chu wang no te po kan duat ve thawanga ya sor vak lo te ke chu tha ka ti ma zo ka kan sor lawin entinge poisa kan nei theyang ka sor don khop nak tuk chu e ka sor khopang lo ngai reng ro ka sor fu vek don te ton to yen ka poi chu kham zui ta a boi thak nang ma po hian a bacteria he tam lu to kan hi to lai chu I mu ta fo theilo thin rim de wina thleng sil lai chu ron hoin eng mo tu na khani soya ke ma hian eng mo tama ke ma hian bacteria tamani chuan nang ma phei chuan bacteria tam tang kha tiak chuan min ti reng su enge le rual ko od ve ni hi ka pui chuan ati a rual o awang Nupa in hawa in thinrim khum rek dor ni lo tun lai chu I mu ta off rek maya then omte na kal to su ka ti la in wona ka bong ka sa hlan ni lo kal le nge ni ka kal khera ngai le man mani pon ron kal ve lo ba ka iPhone te chu od reng su iPhone a ti thei ang zong chu kan phone po hi na ti thei ve kalom khoi ngoro thate po ka la kang che camera la ni se kan phone po camera tha em ve ka enge mo le a then om kan nei mai kan hlim em a then om kan nei ya kan hlim lo mai ha tiar ngo to ra ne lo te chuna tu zinga ka har chu kan poi chu alo mu to lawa
chaukalama chuan sitting room lama chuan thawm a awm bawk si lo kan va tho chuaka pawna kan va chuak chu bawng in lama chuan lo va awma bawng tel chu lo va sor tak tak kan va thleng chu khai du tok toro khai isor tam to lutuk ano te nek tur om lawang kan poi chuan ka sor fi vek don ka tin lo mi ka sor fu vek don kan ing lutuk bawng te man tam tok i le chuaka du rein thal chuaka du angai lo khoi mo local te du tok te khatiang ho chon isor da zo vek don kha no te nek tur ka da vero kan poi chuan angai lo khoi mo milo te boy su ti in abula ka wa tho chu kan poi chuan min nam thua ye chuan ni dang kan sor ai tam te mai chu sorin in chung lama chuan in khai lu ta kai po chuan ka zui ve ta zel in chunga kan lu ta bong te chu tui po ni dang kan pol aya tam chu pol ta khai khatiang hot mai te chuan a thalo khai khatiang chuan min dor du to lawang oi enge mo min dor du lawang le kan agent vek alom min ring vek kai ma di bong te lo tu ma nan le don lo lungai du su kai ni pani hi thil ti dan hi kan thiam lo wang mai ni hi dik tak le fer takin tha takin kan ti a chu wangin tiar ngot mai chon kan hausa thei don lo ka kuta rang ka chak zung buna om thei don lo ka ngonga rang ka chak thi om thei don bok hek lo iphone kan mang ve thei don bok si lo kan ning lu tuk to chu wangin tu te ti hian pol repela khai kha tiang tur ni lo thil chu dik takin ti tur ba ka ma son na hi a zuan tir tum tur ni lawa dik tak le rin om takin na kan thokang chu ta chuan pathian in mal min som ve mai don alom chu tiang ni lawa tong pong man mo lu tuka hausak thur tumte nei vut tumte hi a thangai lo atlo ngai lo chuan bo te chu tuipo chu ka phal lo tak thata wang chuan tam lu tuk chu pol talawa ti chuan bo te 7k ro chu ka chuak ve le ta ti chuan ka sem zo ka honga chu mani chuan bong chu satin ke po chu ka chuak ve le a tiang reng chuan kan hring nan hun le ni te kan manga kan boi thin khop mai tin kan in bul vela hian thlai eng mote an tram ti velte kan ching ve chung te po chu kan nu pon han zor chang te po anei ve thina thei to pi kan chhuwa ve a hausak an kan du in kan tum ve khop maya maro chu poisa tam tak loan te kan lo la box si a chung zong nen chuan chu ti maya hausak chu kai ni tan chuan thil ol sam ani don ho lo tlaya kan nu chu me zor lo hong chuan oi amak then om te hi amak zo zai amak hi ka tilutuk tingan ti the oi washing machine tharan lo nei le to ala lian em mai le ngala khoyami ingen le the le makhi ka wan de tak na ke ni angen tho em po ka she mang box si ka she si lawa mongai box si lawa kai chu karil ro ha mai ti in ngai to na ha mel du chan thu thlenga chana thu noka awa ho take o then om te washing machine nei wang mai chu tia topic em han om ring mai chu local te choi ei te ang real tram oi ngoi te pa cho po kai pe lo nang ma khan lo ei te karil po tram lo washing machine oi washing machine an han nei le ta o then om te nei te chon inga nge mo le ka lo mang ve ti ngai va man sak mai ton lom chu tiang mai ha ui pon ui nang kan in po em hi an kai ni lo chon ni pon then om nai po an nei bik lawa engkim ma thum al kan ei za kan poi chuan oi chu tiang lama chon sei boy du su thuma al mai lo a thak te po thur te po kan ei za an nu nen phei chuan sa da te po kan muam za tui bur te po kan muam za chang om ma se aku darang ka chak zung buna an pa line iphone manga mani loka fridge an le tu na washing machine nakin loka engen le ang ai cái ni la poisa ba in rul reng in te hian awa han topic thak tak em local te tunlai cho bible share khatin e tong trai tam lo ni kha hei choi ka siam pe vek to nia local ro chon pe lo za chon ani po chon tho ve le chura choron ei ve le a tam phei cho ei hlei lo zat kan mona chon ma kan son dan tu te kan pani chon kan soya ro kan rel du na kan phur thar le khop mai chutia kan nu po phur thar le veu mai chu kalom viawa atu kalo ni a chon bo te kai man ka sor kan boi pui vela nin ei rong te bolin vok cho te ar cho te a boi pui vok la chu hur thei bok si lo nang re ru la hi cho hi du em hi em ringota hur thei bok si lo eng te nge no te hi i nei ve don i pi le pu te hi ho sak thuai kan cha kan nia hurla no te hi pai vat la ti chuan no te kan thalanga iphone te kan du ve
răng cắt chặt dùng bún tê cả đủ về à trần tây là về ta chê ek uak mấy khôi mỏ ek là hi bom in là hiền kilut tin là hiền e à ek na làm big tay này về ta chê mỏ lẽ lúc tục ringot mấy chỉ in vok chu an khum lak laka ti chuan tuk chuan te kan e ya ti chuan chhun lama chuan bong ko sa tin keipo ka kal vele ta chumani ka hong chu kan no chuan en te kut hi lo ti a kut kan en chu a kuta chuan zungbun alo bun wa mai he enge om je khoi mi nge ilayami layang chu mole kan ar ten tui thei si lawa kan ing lu tu ka sal vek chuan he rang ka chak zungbun ka lo lei khai o iti tak takami enge ka ti tak tak lawanga afan poisa leiba kan la enroll book singa tinge o kan rul zel don thawolom chu tiang mai me lungai du su a te pokha athar ka leile ngal somnga ka leile ngala kan han vul lian lenga thadon lutuk khai o wan boy thak thin tak eng pho ni ro se tha e ilung oina ni phot chon kati kalom lo ang reng khop mai ma se tingai na to mang si lo te chuan chu tia kutarang ka chak zung bun an bun ve ta chu kan nu pho halom viawa then om te na te pho chuan zan lama chu na vakala thian nu then om nu chu wa mo tir vela niang chu ke ro chu karil ro ha khop mai kan ar kha zo zai kha lo thalin rang ka chak zung bun leina na lo mang vek mai ringot chu foka ti lo ni a chan chu poisa ba kan la in ru tur la om box si lon han in ru zo to ve tal ni lang chu na poi ka ti lo zual tur hi ni ma se hlim taka ka nu poi om chu lama chuan hmu nuam ka ti kalom pui tho mai box si ti chuan zandari le chan ve vela ka nu pui chu lo honga to ta ka nu pui chuan ron lut chia chu oi amak lut tuk thanom nu adang lam na ka va mule to ni kha thil thua min mula lo thang thut ani chu ka nu pui chu ron ti o chu tiang mai avan boi thak thei tak tu nang lai te chuan mai chia in mình muốn làm vợ thì tê ăn chi nga mình muốn làm mấy lâu anh kiếm mấy chef về việc lâu mấy tiếng tê chu mong làm tê pon vợ mình muốn làm tê nó tê làm theng in thì làm hết tầm lúc tục sắm làm theng in cái đó bùi chuan ôi cái vợ về đón cái mình muốn lại tối đâu bùi xia mình cái mình tê mềm đủ xia cái nín lúc tục như khát thiêu thua mình muốn trăng thua tầm cái tiệt tìm mấy mặc cái tiếng số ôm tiệt rèn bọc lâu sẽ lấy nè anh tiếng mình muốn làm tê chu min lei sak ve ro nak tu ka bazar la min hulem chu min lei ve ang che min hula chu sur mai le ngala adum boxia alang moi phian mai le ngala ka du ve tiang so kan kal huna kan lei ve ton nia min hulem na chu man po to big nang ba kai ar hal na man rang ka chak jung bun le na man bang te po kha omlo mi min hul le na mai tu ta chu aman te lo to viau te chuan to lawang chu tiang min hul te ro te mai ta chu i lei ve ton nia beauty parlor ai kalanga kan pui chu tia kan thil ta ka chuna phur ta khop mai oi rem chang ma sabira kal don chiang na tuk nak tuk jing chu bong te ke man ba semila chu mi pa chon kal pa ngai la tha ang ngoi te bong te man te po lam khom hun le to a bong te man te po lam khom pa in tuk jing chu ke ma bong te semin kan va chu ka nga te chon min mul te po chu han ti thang ve la tha ang ati zan lama kan mo na chuan kan pui chuan pa zan chu nau te kan siam don lo mi ngoi te zan chu voin ka chau de tlat maya ka mu ta fu lo ka zuam lo reu mai to te chuan lam ka siam ve ta ka wang chuan ni po chuan min te lui em talem lawa te chuan tuk lama chuan bong te sem tur chuan ni po ha chuak ve le ta aron ho har deuh em awang chuan beauty parlor a chuan kal ta ania nge ka tiril ro a le chuan bong cho sa turin ke ro chuan cho te ka iya ka lo kal sana tlai ka hong chu kan pui chu alo me ngo khup mai em tak cha chuan yanga tinge a imin mul em chu khati em bukle se yanga tinge siam tira kan pui chuan then omnu pana siam buka then omnu aya se le buk nge kha ka du sia chu wangin thiang hian ka te tir khoi mo khatiang cha chuan thilpo mu pai mu te ami chu ta kan pui chuan khatiang te mi han ti iwan nal ve iwan in me ve te poi ti ve do na mo ka tia in me ka lo in ti ve te reng nen eng wange thil ta chu ka mu the lawang ni ka mu fia sot zok mu le ti hian le tuna chuan mim renga boy kha ka nei to don lo mi ma boy reng kha ka nei to don lawani khai khatiang em te chu a fu lo reng ba ka alem ti kha hria le lutuka alem ka vo me walom le tu le hria tang miang a ho mai a tha
ilung oina le moi I in ti na piang kha kai chuan a tha ka te ne mai maro chu kan hmalam huni kan ngai tu avenga ya tin poisa leiba tam tak kan nei kan la nei ya rul kan la ngai ni ti te po hi kan hriat ring anga ya kan poi chuan ka hria ma ka hre lu tuk hi ka ril ru hi ha zo kan hi koi cho yang ti chuan zanria te kan ei ve le ta zanria kan ei lai te chuan amit mulmol mai chu choi lai em chuan phel vela ka phel phal to teulo mai te hian ka wa char to don a hrim ma te khani mi te po ti kham mi lo mi a ri mel box ya I mit vun te kha tla fual phal chu ta ka nu pui chuan he tiang mai wang hen eng wang ka mit mun chu ka mit vun chu tlak fualanga nang ni mi pa ho po in ka pa thil lian pui pa I leng in khai thu ya in kap vun tla fual bi ka mi ka nu pui chu ta je chuan kan e zara to ka thleng choin ka tho san ta kan poi chuan kha ni mai thon thin he tiang thil mai wang he mit vuna tlak fual kha ring boy du to su he tiang he awanga mit vuna tlak fual ani vai chuan I pa hau zong hi in kap vun hi ta fual ngei turani ani po tlak fual big lo kha ala ti zui mola te chuan ne te ne kan na pa ngai ti mai da bong to sa chu kai chu kamo phurna ni wangin ni tinin bong ka sa thian ka chuak deuh renga maro chu rilru anuam du to lo khop mai a chan chu kan vokla arai thei hur thei si lawa tir renga ka bong chu sa hlan hian lo hral le mai nga lo mang la zo le ve kang ati te ka ngai to thin omte iPhone nei la chu a od ve na thik ro pui mai box si a tlai khat chu ka hong chu thing pui min lo thlit wata kan vok enge an I lo hral em lo mo enga chuan nge mo ka hral ngotang le o ama poin ka bong ka sa hlanin ari lo hral vek sia vokte po hi ka bong ka sa hlan hian lo hral le mai ang ti thei ka hlawa chu mai ne dawin bong te ti na cho sa tin ka chuaka a cho ka ba sa hlan hian a bong a cho ei tu tur ber a cho ka sa sak ber te lo hral da yang ti te hi ka hlau dep to ne tun lai chu kan tu pui chuan a om ang lo lu tuk a chu tiang te inge mo vok le bong te chu I thu lo le hriat pui lo en te ka hralang arte chu ol sama paka tuna chuan heirang ka chak zung bun te ka nei to a mit mul lem te ka mit mul te an thang ve to boka chu wangin chu tiangin thil han thral ngot tur kha ni hleinem ni pui hi mi a min ngai bik reng su chu tiang ka ni bik lo nia ka ni pui chuan a ti a chu tiang ka ni pui nen kan ti mol lai chuan then om nu kan na chuan ron leu tin oi inverter thar kan leya kan fit fel chi ani current thim point kan chu kan thim ve to lawang ni po current thim point kan ina phone ron charge sel the to don nia then om nu ron leng phei ro o thing pui inang bong de ron tho phei la ka lo lumang tui to kin thing pui tui to kin kan in don nia chang tui to ka me tur po ka ron le kha inverter thar lom na na ron ti a kan then om nu chu a chuak zui le ngal kan then om nu chuak chia chu kan pui chu oi avan mak tak mani loka fridge thar washing machine iPhone rang ka chak zung bun tuna inverter karei mo thi in kan pui chu chu thleng a chon a thu chu atlu ta nok mai khai enge omje hey har te nakin dewa chon kan pui chu ron thau chuak le a oi mak kan then omte em hi mak ka tir tuk tiang ringot mai chon pa a inverter te eng tika nge kan nei ve anga o kan la nei ve em ang nakina kan bong no te han thang lian chho se kan vok te han rai se no iswa zir ter zat nei torin pathian ne na kan chong tayanga no som pahni han nei se kan han thalanga I du zong fridge kan leanga washing machine kan leanga inverter kan leve bong kan then om te nei ho chu kan nei ve ngala ni mai alom kan tluk ve ngala ni mai alom kan pui chun oi chung la chu ala hla don ro pui si a van boy thak tak kan vok la no som pahni nei chu soi lo tu na rai pol rai buk si lo van boy thak tak em kan then om daron om hi a boy thak mai nanna thalo tak mai te hian ve pha ni o na hi I ve pha maya tha ka te lo reng tiang chuan kan ma son hun kan ngak hlei thei don lo nga ram turan nia ma son tur he chuan tho ram nga ram te po hi ngai ve a boy thak mai chu ta kan pui chuan oi anin em alom thil thar an nei thei lu tuka kai ni la thil thar eng ma kan nei ve thei box si lo tiar ngot mai da chon pa eng ti nge niang te chon hun le ni te her liam zela kar khat don aral le ang te a chon ni khat chu kan then om te kota chon scotty thar ading vu mai in chung ka zuklu che chu kan pui chon pa a
ni lang chuan voin khan ka thi dang le nge yang ma se min boi pe tori lo wangin ka thi dang lo sham ani ka in thunon shama ente so sikuti tharan nei le to nia amak mai an thil thar nei ka lom jing to lo tuk lom tur pon ka kalpe to lo nang man wa lom ve to te amak lu tuk thil tharan nei re mai na kena chon eng thar nge nei le ang alon dek ka min le pel thil an nei zung mai ha tiang ringot mai chu khai an ma ni thil thar nei lom reng hian kan hring nun hi kan mang liam zo to ni hi ka tho te hi ipik zo vekin ka ria nakina walom ve to te ka kalpe to lo a that chu su tiang sikuti ten nei chuan an then ten nei chuan ve hun do lu tuk ko bazar turan kalpa te po in khoi mo mi lo phur ve te ka lo chuang ve te po kan tianga a that lo chu eng po ni ro se choi ten siam la cho te han la kan in bol fayanga choi kham lama ka walom ve don nia kan nu pa te pon walom ve ila tianga then ten thil thar nei te chu kai ro chuan dam thuam chuan kan ti a kan pe ro chuan oi ka kal pe to lo an thil thar nei lom reng vakal kha ka pe lo nang mai walom ve to te mak zo zai lu tuk khoi poisa zo zai nge mon nei se ke bo chu kan nei nge moni enga nge mo khoya se ke bo chu nge mon nei yang le i ho mai kan pui chuan choi siam mol pa chuan ngoi te maur ke la zong khuang ang chi te kha lo nei ro reng te ni lo mo i vakal chuan anin te po wa dabru deu te kan pui chuan ti to tiang kan pui hi pa ngai lo na le kha tiang kha engma anei pok a si lo ma se kan then te ma son na a zuan an zual le thil tharan nei thelu tuk chuan kan pui po chu ati chi ai kholo zo vekin ka ria le lam zong tak chu da ruk takin min timang ang reng zok khop mai chu ti line kan vokala ka raina ang chin kan ka pa la hur tha to lo wange ni rai lok thei bok si lo ne je chuan cho te kan han zan ria kan lai chuan kan pui chu thian nei ron phone a paisa phok tur ron dil ne nge tur ani kan pui chuan heni ti ang lo lutuk mani dule ma mo po leina tur kan nei lo mang anga boya zamun mu po to tha hlei thelo poisa ti yang ai to na sum le pai ngot mai ngai to ve mek la ya chu tianga poisa puk te min han dil le voi khat ma poisa puk min dil turin miron phone to reng su ka nei lo miron phone ma khan ka nei lo ti hi lo sa sa nga lang che nang lo po me dang po poisa puk miron dil tur dang an chon i hria ni vai chon an nei lo ti in lo hri ngal vek ro kan poi chon ti te chuan cho te kan khama then te sikuti thar lom tur chuan then te in lama chuan kei po ka kal ve le ta chuta karin lo deuh mi an ina chuan ka va mu ve pal lo maya ma se ka lu awang chuan medang an in leng te chuan an thu soi chu an lo top chuang bok si lo an thu soi chu kan ngai thla chianga kan then te chuan thil thar an nei thei em mai chu an fridge po ba an la ka lo ni an washing machine po mi dorami ba an la ka lo ni chu tiam pokin an inverter po dor dang ami aba an lo la ka chuan dor sang ami aba lo la kualin lo ba khom vel mai lo ni chu mai ni lovin sikuti po lonan la ka lo ni chu tianga sikuti lonan lak chu chung fridge le washing machine inverter tv la an bat de chuan an lo hrele si sikuti po la thei chuan enga tinge in poisa ba heng man hi min pek lo min rul lo ti in leiba an lo thing lo ni khai ke ni hi kan lo rol ot em kan then te kan pui point lo ot em at pha lo chowa he tiang hi mo an lo ni chu tianga thil nei dan zong te kan threle ta chu rei po thu lo chuan e po chu ka ho chuak ve le ta in chung ka valu ta kan pui chu thlenga chuan lo mo in pon che hu ina chala lo dom lo de hlapa enge zianga tinge oma ka pui chuan oi than te ma son na kal chak lo to khen ka khwa ti sika ka dik thei lo reng chu wang te hian keima thei angin lo in boy pe ni an pui chu iwa han ho take then te chu tianga thil thar ne ma son na zuana wanga khosik pui ri ngot me chenge moni zia le a dik lo reng ngoi te thil kan lo thra chiang lo mai lo kan then te thil nei dan hi chu tianga lo rol o lu tuk turan lo ni reng lo kan zan in ka vakal kha ka mer hriat ngai lo ka hmu ngai lo an lo deuh thap loma enge moni ti in kan ngai chang deuh kha ente tiang kan ngai dan an khan lo ni reng lo sum an nei wang lo ni reng lo an sikuti po lo nan la ka lo nia chuan khang
fridge le washing machine le inverter zong po kha dor sang ami dor in anglo mi vek kha apai nan lo la le ka lo ni chuan chung vel chu scooty lon an la le ti che an chung an ban na ho chuan an lo ri a in thurualin chung ho chuan an lo in thurualin ka don nge thurual kher po ka ring chuang la poisa thi turan local khom lo ni chu te ka te chi a joka de pui chuan he chu te chu thil ni than lo ni a ba lirin mo khan lo lak oi pa kadam ngal dam doi mi lo lak sak po ha e ka ngai lo ka khosik po re chu tianga aba ala ka zong ade chon ti du ilang chon ke ni po kan ti ve thei reng alom le khai kai hi ka ngai da na lo dik lo ni khai thil kha chiang lo le thil zer chiang lo then om te ma son na zuang kalau ot kalau it sik ril ro deu ringot maya ka ngai to na podan he lo dik lo ni pa min ngai dam te khai tiang tur he lo ni lo an du chni e lo nei ro se ke ni hian kan lo nei har deu kan lo nei tlai deu ani po in kan nga sham kan thok shamin kan tur shamin kan khol sham tur zo ka lo ni min ngai da mang che min sha thia mang che ino poi hi ka over deu le ka ni e kan poi chu na ti kan pui bula chuan ni then om kan nei ma ka chuan eng ma tiang la marwal o na nei ngai lo sei ngai lo kan om dan kan ni dana kan lung oi a then om kan han nei i boy phili ringot maya an mani o nei ni khata i sik nei ni khata phone te po khang ka sei ba ka an iPhone te po ban la ko ve kan ya khatiang vel mai kha lo mi tam tak hi ol ho tur an thil nei zong hi mo payment an lei thap vek khini big lova sarkar na thok te po hi dik tak chuan in ro pui tak concrete in te po an han san han neya hin te po hi dik tak chuan lo na ti ve vek te nia payment thap an big lova tiang chuan hian kan ni po lon kan la ve bul kan tran ve tuna kan lo te han rol zawila heng kan ran ten lo thang lian chho zelanga ma chu kan son ve don lu tu ka lom khovel ma son rual hian ma kan son ve zel lungai lo tur phone te po kan nei ang to ka hello ati trat thei hi chuan lu oi mai tur thani se ti hian du in kan la ve thei vek ho lu tuk ti in ka pui chu kan soi soi puya kan pui chuan ka har kok mai ni ka ngai to dan ka thil clear dan lo dik lo ani shima then om te ma son na le an nei ka ngai to wangin nang ma ne ka in kar po a chiat pha ka lung oi lo na ngai lo ai la ka po lung oi lo te ka zongin kamute off pa in itan nel omlo ngai nat omlo tak ten ka om pha pa min thathiam sham mang che min ngai da mang che local ro no te siamang local te chu ti chuk tu rem ni ifa man mo le si ve enge chu te i khosik thok le khata dam ta ka wanga kan pui chuan ni hak haken o ka khosik khai ron te dam chiang hi ron te dam chiang te kok emal om zia chuna sik tak lo wang zo ka ni kha sik tak lo ma kha chon ente ka sa pup mo ka ni upa kom dan te kha dik lo tunge ka ni te ka in thei hil lek in ka sia cha chu then om nu anga te khan ka lo in ngai lek ka sin to tiang khop chon ka dang lam na sa mana o to tiang a dang lam chon ka te mi ron ko mai lo o then om te nei kala thil thari wa lom ve to tia ron ko ba ka ron ko tur che khan ka soi to chu tunge ka di ka in thei hil dậu trên các tỷ chu cho bạn các tia lâu in buổi bia tùy vào ta lâu in để lép mấy các tỷ thấy biết là nè cái lâu tỷ về sớm này cả lâu các tỷ chút tiền mấy sấy tổ là vắng hầu lướt tục các ngày tổ nó được lâu vàng mấy nhiêu cho hay các tỷ cái giấy tổ en tệ mình làm en la cái anh kiếm bài hi các nào rồi lên các sexy rồi sâu lâu mồ tiền mình nữ con mình bột lưỡi thì chọn room là mà chọn cần lột gì ta thì chọn cần được bồi nền chọn lim ta cả ti do nin mut na ten siama shing he clear thiam pal thiam hi ngai em rual o lu tukte tiang te poi pathian thoni mi alawa kan nei phak ba kan tlin phak ba nei phe tumte in cheina chungchang po kan tlin phak ba ka in chei tumte kan tlin phak ba ka lan ro puile lan moi tum tlat te mi anglo na zo ka ni ngai to na chungril mi anglo na ni apoi em khát tiếng sa là khát nắng bội lâu luôn mà na bội tuka ít tàn đầy tắc mà in thiếu ni tắc cần hẳn sẽ zo cả cho tiền lâu phê sen chôn ít tang bội chawanga cái mà thằng in tiền adik tak chôn ril ro bội cái po ka om chho ve pha ti in ka soi zui moi mola ta ka bội chu cho tiếng soi to so ek ma cho tiếng soi ngai lo ne cái mà vang ril ro te ni oma ka ona so la vai ka ar la ma tul lo tul chiam lo adi khan ka shal ve box ya dik tak chon mo vok te po hi shalna ka lo zong ru to sin shalna ka lo zong ru me ka
ibong ka sa hlan hian hral kalau tum mek en kalau ro man meka hral na kha ka do thu sam man anga a hral na tur kalau mungat ilang chon ibong chu sa hlan hian kalau hral le man vek to tur hian hi a ma se kalau hral ma in thil ni na tak tak kan han mu chuak in kan han re chuak chu lom le mai te te un liam to thei ngilang kha te lampang kha ngai to lawang ke po ka ngai to na har chuak in ka thapa ngai to kalte ti in khoma chon min nam thut tapa ti chuan reilo te a chon kan ti tur chu ti chhun zomin kan khum lai zo la ngai mai chon kan upui nen chuan lim tak le in po ton in thlahel thar le tak chung chuan tukur ole khati zong ka story ngai thak thei chu lo ne vele ta a nongai thla to ten zawai chunga thinlung le ti tak zatin lom thu kron sei le a story than in ron comeback le thoi ka lo tum don ne hun man nuam fek kule